Ka bialnu a rai ziaktu Zoram chhuana. Rin loh lam atanga thli lo tleh tur hre lawk miah lova rawl thar nun hlimawm tak chhimin mahni vang khua ngeiah tual chaiin hlimni ka chhiar chho ve a. Mahni inrintawkna leh nun hman nuam tih chho vang lai hun tha Kohhrana hmang ka nih avangin tlangval fel ti a mite fakna tawngkam ka dawn neuh neuh bakah khawlai ti ti ah pawh ka chanchin a thang mawi hle tih ka hriatna chuan nun hman chho zel min tih min thlak hlelh tir a, ka hlim em em thin. Khawtlang chhiat tawh leh lawmni ah pawh ka tel ve na tur ang chi reng reng ah chuan a langsar pawl ka ni ziah a. Val u zawk ten rawl thar hming an lam pawhin ka hming an sawi hmasa ziah thin a. Midang te fuih nan pawh ka nun chu an hmang fo thin. Mahni aia upa zawk te zah kawngah leh an thu ngaihchan kawngah ka beng a va ru phian a. Tar leh mi chak lo zawk tanpui hi ka nuam tih zawng tak a ni vei bawk nen thingtlang khawkhat tlangval fel chu ka lo ni ve reng a ni awm e. Mahse ka hmalam huna thil lo thleng tur thi ai pawh duhawm lo zawk hringnun zawng zawng ti danglam vek tu. Zona chhemtu ang khawchhak thlilum tawrhhlelh awm tak lo inmung ru chu ka hre lawk hauh si lo va le. Hun a lo kal chho zel a, tlangval puitling ka lo ni chho ve ta reng mai. Rilru tak chuan ngaihzawng lam a hawi chho ve hle tawh a. Eng emaw chang chuan nupui neih chakna pawh a lo leng ve zauh zauh thin. Kum thum kal ta vel atanga ka lo star ruk leh khawhar inah ka kalpui fo thin. Thil dang tihna hmun pawha ka telpui ve ziah thin. Kan veng nula ngat khan rilru a luah tlat pek bawk a. Hun awl ka nei apiangin an in lamah ka leng lut ve deuh reng bawk. A hnu rei lo teah chuan kan inngaizawng ta nge nge a ni. Nuna hlimin tu dang ka ngai bik lo va, khawvel hi a nuamin hawina lam apiangah hian min tihlim thei thil hmuh tur a tam bik emaw tih mai tur a ni. Sabuk par tak ngial pawh hian nun a tihlim ni hian ka hre tlat pek a. Zing ni lo chhuak Thlalelin chhun hun ka kham lo va, tlai hun rei lo te leh zan hun tawi te am reng reng hian hun ka hmang chho thin. A tawp a tawpah chuan inhualpuiah ka sawm ta a, min hnial bik deuh lo. Engkim hi a kal tluangin mite thik khawpa kan inhmangaih chu mawle. Tun atanga kum khat hnuah chuan He nula duhawm leh pawisawi lo, midangte pawhin an duh rawn hi ka nupui ngei a ni dawn tlat. Chhungkaw lama harsatna a awm lo, midangte tihbuai rual lovin kan karah inhualna thuthlung nghet tak a awm ta bawk a, ka thlamuang zual sauh a ni. Hun a kal zel a, kum thar hun duhawm tak kan chuangkai ta a. Hemi kum khuang chawi thla hi ka nupui neih hun tur chu a ni tawh a, a va nuam dawn em. Kumin Christmas chu a hun ve thei ngei ang tih pawh ka ngaihtuah thlen phak loh ring miah suh. Ka nupui neihna tur atana sum tuakin nitin ka hnapa ngai mistiri hna chu phur em emin ka thawk mawlh mawlh mai a ni. Thenawmpa thingrem ka siam lai mek ka zawh hunah ka khum thar tur ka siam ang a, chumi hnuah vengmawng mi hosapa thingrem pui tur chu ka siam chauh ang. Pheikhawk dahna siam tur order awm chu a man a tlawm deuh bawk a, a hnuhnung berah ka hman chuan ka siam chauh ang tih nen lam ka ngaihtuah thleng vek tawh. Chutia rim taka nitin ka nupui neihna tur sum tuaka mistiri hna ka thawh lai chuan zan khat chu ka nupui hual thian nu hnen atang thil mak deuh ka hre thut mai. Ka nupui hual ka bialnu a rai a nih chu. A ni thei lo, ka awih thlawt lo ka ti a. Amah ngei ka hmuh a, a hnen atanga ka hria a nih loh chuan ka awih thei lo. Mahse, ka awih theih loh tur thil chuan ka rilru zawng zawng a tibuai lawi si a. Ka rin theih loh thil chuan min ṭhawng na viau lawi si a ni. Amah ngei ka hmu ta a, ka zawt a. A thiannu khan dawt min hrilh lo. Thu dik a ni min hrilh ni tiin ka bulah pawh a sawi. Mahse engtin nge chutiang chu a nih theih zawk? Kan khawnula fil leh kohhran a mi inhmang tlangval ti duh rawn mi nun ngil leh nungchang tha chu a rai ang maw? Tiin rilru buai tak chungin hun ka hmang chho va. Ni eng emaw zah a liam a, hun rei fe ka ngai chang a. Ama hnen atang ngei a ka hriat hnu pawh hian rin harsa ka la ti tlat a ni. Kei aia duh mi dang a nei anga min then theihna tur kawng a dap duhin dawt min hrilh mai mai a ni thei angem tih pawh ka ngaihtuah thleng vek e. A chhan chu a inkhawm la thulh lova, Bethel-ah a kal ka la hmu ziah bawk a. Midang tumah he nu hi a rai a ni tih hria ni awm hian an lang bawk si lo. Ka ring thei lo a ni. Nimahsela hun a lo kal zel a, a sawi aia chiangin a tawpah chuan a pumah a lo lang tan ta. Dawt a ni thei tawh lo. A lo rai tak tak a nih chu. Chuta chinah chuan ka nun a kehsawm zo ta a. Zan hun a reiin muthil a har duh ngei mai. Kan tun hmahlim lai ni leh hun hman dun zawng zawng te kha ka ngaihtuah let a. Min tinatu an chang ta si a. A tawpah chuan thutlukna hetiang hian ka siam ta a. A rukin ka bansan hmak ang, tlang than tir lo ila. Mite reu reuin min hria ange. Nula sawn pai ngaihzawng nei tur chuan ka inphal lo ve, ka ti ta a. Mipa ka ni a, MHP member dang an tam e mai. An ka nem chu tawk rawh se, ka ti ve hmiah. Mi rinawm lo avanga hming chhiat tel kha ka tum lo hrim hrim. Mahse, chutih mek lai pawh chuan a ruk tak chuan mite hmuh loh hian ka na ngawih ngawih thung a. Engkim kha ka ning vek a, dam thlak hlelna pawh ka nei tawh lo ni ber khan ka inhria. Hun a kal zel a, ka rilru na hle mahse ka tih thin dan pangai angin ka la inkhawm zel a. Pathian hnenah ka tawngtai tam phah bawk a, a lang lo thei ang bera tawrh ka tum tlat a ni. Ka chhungte lakah pawh damsam lo satliah ang maiin ka lang a, engmah ka sawi lo. Chutianga hun ka hman chhoh hnu chuan ka tuar nem chho hret hret emaw ka tih laiin hun a liam a, zan khat chu ka rilru a na thar tlat pek a, ka lung a leng em em bawk a. A chhan ka hre lo. Zan thla eng chhunna phak lohna hmun him ber tur ni a ka hriat. Ka room kawngkhar lam pan chuan ka lut chawt a. A tih ngaihna diat loh avangin tap zawih zawih chung hian ka tawngtai tawp mai a. A va hreawm kher em vele. Zan a rei ta a. Ka hriat loh laiin ka lo muhil a ni ang ka mumangah hian. Lalpan a van tirh koh a tir a. Chu a van tirh koh rawn tirh chuan, Joseph, Joseph tih hian min lo ko vak vak a. Ka han ngaithla chiang a, Joseph a rawn tih leh takah chuan, Enge ni? tih hian ka chhang a. Ani chuan, Joseph, nang Davida fapa, i nupui hual Mari chu neih hlau suh. A naupai chu Thlarau Thianghlim laka mi a ni asin. Fapa hring anga a hmingah Isua i sa ang. Ani chuan a mite an thil tihsual lakah a chhandam dawn si, a rawn ti a. Chiang lutuk tak mai hian ka harh hlawl mai a, a ngaihna ka hre lo hle a ni. Ka muhil chhunzawm thei tawh lo. Chu thu chuan hemi zan mai bakah hian eng emaw chen min tibuai chhunzawm a, ka rilru a thi thei reng reng lo. Mari hi ka nei ang maw? Eng angin nge miin min ngaih ang? Kei tlangval fel hian tu fa nge tih pawh mi in an hriat loh paitu saw nula saw neiin kan inah ka hruai lut ang maw? Thlarau thianghlim fa pawh chu lo ni teh reng se, engtin nge khawtlang mipui hian an awih thei ang? Zawhna hlir zawhna hlirin ka khat a, a hma aiin ka buai zawk daih. Dan lo anga nupui ka neih chuan Kohhranah ka inhmang chhunzawm thei lo vang a, Khawtlang mipuiin min en dan a dang nghal bawk anga kan chhungkua hian mite en hrek hrek kan ni tawh ang. Keimah tak pawh hi miin min hmu tleu ngawt ang. Khawkhat tlangval fel hian nula pakhat laka sawn pai sawn thlakah min ngai vek bawk anga ka rin loh ang deihin thil a kal ang a, mite reng rengin ka rin a lo ang lo mange tiin min sawi awm si a, thih daih mai ka va duh em, ka hring nun hi a ka so ti zo vek tawh. Mahse, hun a lo kal zel a, Mak deuh mai chu. Nitin hian Thlarau Thianghlim pawlna thar ka dawng tlat mai a. A tawpah chuan van tirh ko thum in hrilh kha. Ka hnial ngam ta lova, tlang rel leh sawi thang chu a tul chuan ka phur mai ang. Ka bialnu Mari hi ka nei ang, nupuiah ka nei ang. Ka nei lo a nih chuan he nula rethei hian chhantu leh humhimtu reng a nei dawn lo a ni. Ka nupui hual a ni tawh tih an hre vek a, hetiang chunga a rai tih an hriat leh zel chuan kan hnam danah lung a den hlum a ngai dawn si a, chuvangin kei lo chu chhan chhuak thei an awm lo a ni tiin thu ka siam fel ta a, kan innei ta a ni. Kan inneih meuh chuan ka nupui chu a puar lian hle tawh a, kawng engkimah duat taka enkawl ngai a ni a. A duh angin hna pawh a thawk thei lo va, kei pawh ka hna pangai thawk chhunzawm thei tawh meuh lovin ka khawsa a. A changin sub centre lamah kalpui a ngai a, a changin sangha ka ei chak a ti a, luiah len dengin ka vak thul. Christmas engtin tak hmang ang maw? Tiang reng reng te chuan a. A hun takah ni a chhuak a. Boruak thiang leh zahawm tak karah nula leh tlangval te an leng suau suau a, vul hmasa lo zawk nih hlauva par hmasak inchuhin sam tlang leh tlaizawng ten par an rawn chhuah a, pheng pheleng leh sava ten an par tlanin buaina an siam hek lo. Eden par mawi tura kawl a lo en dawn meuh chuan kar lam hla a leng leh chhingkhual val ten Mahni khua haw hmasak in chuhin an inpel suau suau mai le. Bethlehem mualah tlai ni a tla a, a lo eng a, khua vel sak hming an chhiar dawn a nia nge? Chutianga kan buai chhoh em em lai chuan Kaisar Augustan chhiarpui neih tur a ni a, hming ziak tura mahni khawpui theuhah kal tur a ni tih thupek a rawn chhuah zui bawk. Mawng vawmba ang tlat ka ni tawh. Bethlehem-ah hming ziak tura kan kal ve ngei a ngai dawn ta si a, tiin thei ang tawkin ka inbuatsaih ve a. Ka nupui rai teuh chunga kal hnak hnak kan hmuh te chuan ka khawngaih em em a. Mi te angin sawkawr tawlai lira chuanna tur kan nei phak ve si lo. Thui fe kan kal hnuah Vanne siamin Sabengtung remchang kan hmu hlauh mai a, chutah chuan ka nupui chu chuan tirin ka zui ta zel a, engtin tin emaw Bethlehem chu kan thleng ve thei hram a. Mi hausa leh kalna tur nei tha ten min lo thlen khalh vek tawh avangin khualbukah rian tur kan chang pha tawh lo. Ka nupui hi raipuar ni a, tunah hian a hrin a hun tep tawh a, A ni chauh tal hi chu khualbukah hian a la leng thei lawm ni? ti a reception lama kan dil ngial pawhin hmun a awm tawh lo an ti tlat a. Khua tlai tawh avangin a vawt em em mai bawk si a, Mari tan tihsak theih ka va nei tlem si em. Ran in lamah lung si taka kalin. Chan tawk a khua relah lawmin vaihmite leh thosingal sang karah zun hing rim leh ek rim nam vut vut hai der chungin. Kan khaw dang sial tlat luh ve ta tawp a, tun ka ui ka ar min ti suh tih ngaihna dang a awm thlawt lo a ni. Marin, U Zo, nang talin hemi khuaah hian zan han riahna tur chhung te i nei lawm ni? Min han tih pawhin patling hril a hai viau a ni. Tichuan, van tirhkoh sawi angin mipa fa kan nei ta a. Puanin ka tuam a, ran chawpekna thlengah chuan ka mut a. Lalpa tirh khawchhak mifing te leh Berampu ten min rawn tlawh pha tawk chauh a ni. Lal hlauhawm lutuk Herodan ka fapa tihhlum tumin a rawn zawng tih ka han hre zui leh nghal a. Naute leh nu chu ka hruai a, khawvawt hnuaiah zan a zanin Aigupta ramah ka kalpui ta a. Heroda thih hma loh chuan kan khuaah kan haw ngam tawh lo va, he hmunah hian vawi tam tak mang angin ka nupui nen hian kan tap fo thin a ni. Chutiang reng reng a mang ang leh buai chuan khami kum khan Christmas ka hmang a, ka fapa Isua leh a nu Mari tan khan ka nun zawng zawng ka pe asin. Mahni nuam tih zawng tih leh thiante nena ar kan ka chak lo a ni bik lo. Ka hmangaih Isua kha ka tel lo chuan a nu Mari tan chauh khan enkawl a harsa dawn em a, a tan thih pawh huamin ka nun zawng zawng ka hlan tawp a ni. Ka bialnu a rai tih ka hria a, ka neih ngamna chhan chu Lalpa thu vang a ni. Lalpa thu a ka lo kal kha ka inchhir lo va, khawvel hian min hre reng tawh ang a, vanah ka hming a chuang bawk ang. Tichuan, ka fapa serh tanna tur ni riat a lo tlin chuan a hmingah Lalpa vantirhkovin min hrilh Isua kha kan sa ta a, nimahsela, Mite chuan Isua tih pawhin an ko duh lo. Thingrem siamtu mistiri ka nih avangin Thingrem siamtu fapa tiin min kohsak thin a ni. Khawvel chhandamtu Isua lo piang tur hmuaka thalai rual kan phet suau suauna hmunah hian mahni duhzawng leh nuam tih zawng maia Krismas hmang lova Lalpa tan inpe a, mahni duhzawng tlansan ngam kan nih ka duh. Thawmhnaw thar nei teuh, rilru thar nei lo, taksa ruai puar taka ṭheh, thlarau lam ruai kil phak lo, thlarau thianghlimin a rai tir ni lo, sex avanga rai, a lan chhuah hla va mang ang, Heroda anga nausen suat hmang. Night club leh party, khawimaw lai park-a khawvat tuar huama hun hmang, thlarau lam nuna Bethlehem phul leh dai vawt chil pha miah lo i nih vaih chuan i thawmhnaw hak man to rawh sek sek, thlarau lam nunah i saruak viau ang. Raia zawnga zahthlak lo ber chu Isua pai hi a ni. Ka bialnu a rai tih sawi hi ka zak lo a ni. Thlen in tur zawng a rawn leng. Lal Isua Thlarau Thianghlim hi lo neih ngam tur a ni, lo mikhual ngam tur a ni, lo thlen ngam tur, mahni ina lo hruai luh ngam tur, retheihpui ngam tur, vavaihpui ngam tur a ni. Nazareth tlangval Isua chauh hmangaih la, a Thlarau Thianghlim chu fa ah pain rai ve ang che, ka bialnu a rai. Kan ta lei sual thim hnuai.